Ole, Jehovah nai YouTube channel lo en tu te le lo thli tu te zawai chi bai vek ule ti chuan hei voin hi August ni som panga Independence Day ni ania ti chuan hei voin ni a hian Zote branch KTP ti le Aizawl College Veng branch KTP te rong bol ho na hun an nei dona ti chuan zaina tangin bul tanin pathian ni zan thleng hun an hmang dawn ania ti chuan hei kabula hian Zote branch KTP nula fel deuh mai a awma ama sai na hming te le kan ko dan turte mian thiatir ma sa sela thangai Kaming chu sila tlanthiang limi ni a voima mi kania I reception subcommittee secretary kani ole lo ma mai ani chon boi mami nula boi mami tin kan in ko mai to rangai tela thangai ani chonin zona eng mo hote te har lo te ka in zot to rangai taila train kan thria ti chuanin ama sa in zo the branch KTP hi member zat ve nge kan ni le member zahni le tlem vel kani zahni le tlem vel kan ni ani le miron aron to tu tur Aizawl College Veng branch KTP te hi member za bor ve nge an ni mel kan thria danin member somriat borvel local thei turin an report a somriat vel bor local tura kan ngaya ole alo ome ani le hei kan in bot saina sa hle in an thriata tin helai mun baka hian khi ta I community hall lama te po fellowship na mun tur lama te theto pen bot saina kalpui mek ni ten kan thria ti chuanin ani le helaya rong bol hona kan nei tur hi nge kan phur tlang to em o kan phur to lut tu ka hei an lo thleng che pa I voina po omni khamin kan hnatlanga thei to pin kan lo in buat saya kan phur tlang hle ani ole ni anuam hle tura te po han ngai ta ila ani le engtin nge zanri kin ron kal do na thlen in te hi a ho thlen khom tir a ria na mun te siam tur nge nia I a chung ko rang ranga in sem dar tur nge khatilai bo kha engtin nge rum man na kan nei le o a ho howin kan thlen khom tir don lova I thlen in sang sanga tikhan kan da mai don na mo chung ko somni pakhat somni pali borvel a kan semang e anuam don ni e ria khom han ti po hi ale lama chuanin anom lo na chen te po hi om ve mani le mani khol kho po mani le mani buk wani chang te om ve thin boka hetianga mi malina han thlen te po hi I atul na chen le ma sona tur tam tak hi I om ve bok ni ten an khiat ani ani le hei in buat saina in buat saina thui takan kalpui to ni in kan thria ka in buat sai dan tlang pui kha mian thrilta la ti chuanin a hlom popin soi kan tum mai anga KTP anga ka in buat saina te ko hrananga ka in buat saina te tin chung ko anga ka in buat saina te po khani sela ti khan a hlomin chi thum de wang khanin I a thei anga ngin mian soi sakta che ka in buat sai danga khri ta chak om o kan thei to pin kan in buat sai ve a I voina po omni khamin kan hnatlanga an mani pualin chuan naktu ka hianin sightseeing te nei pui kan tuma chuanin vok te kan tal boka roi lo che pui te kan tuma kan thei to pin kan lo in buat sai ve ni chu ani le a ko hranang zong in engtingi in buat saina hei thalai lam kan ni kan va hriat thuk pui lu tuk lo mai theya enge mohan soi tur te kan nei em ko hrananga ka in buat saina te kan tum liang ole income na hun thatak mai min pe a boi tak chungin kan lom hle mai le ke po ka lo me ama sain KTP hian engchen nge hun hila nei le kumin kala nei kumin kumthara hian kan over ve to donin chu kumin chu a hlu zual deuh bik don ani mo thalai tam tak a chon tro ni e hlu don khop mai alom ome ani le hei ni chuna han kan ngai thla to a college veng branch nen rong bol ho na nei turin in buat sai me kan ia tunun a hian la ron thleng lo deuh ni in kan thria a ani le mi khwal te hi dareng za bor vel nge aron thleng thei tur kan be seile e tuna hian dareng za chi ange dar thum le som pariat
darli bo hi chun an ron thlen kan be sei atlai na bera ti chuan ani le hei inboard sai na te pawh kan kal thui pui to viaw eng ang nge hun man kan tum dan entina azir top zai zan atang hian kan trananga pathian ni zan thleng in khami a in khom ang chi deuhin nge chhur lama te lekha tiang chi khan enge program ru man deuh dang kan nem man tum dan deuh kan nem o karua man dana chuan hei zur top zan za ina hianin committee member te kan han in mukho bak mel hriat na te kan han nei chhowanga chuan naktuk in ni hian hemi kan mun ma vela hian kan han in ti thoveng kualanga chuan tlai lama roi the kan tuma chuan zan in khom pa ngai angin cholni chawhma sunday school apangin a kalanga chuan chawhnu le zan chuan rin zan le sunday zan a khan fellowship a awm bawk anga ti tiang chuan ruam hmanna a kan siam tan tlang pui chu ani e ani le khami program ru man na kan nei khan in khom ani emo fellowship a pawh di sela chanvo nei te inayem engemaw tun tum chu kan ho tu ten min ola alom khop mai thang chepa mi deuh nge ni chan vo poimo kan ei lem lowe le in board sai na te pawh kal thui to hle ni te pon an thriata ani le mi khol kha kha ni chuna kan lo thria dan ang in mi mal ina kan thleng an thleng don ani mela ani le mi khol te thleng ve don em o thleng ve tur chuan min han kan en ruam man zunia pahni ka thleng ve don ani mele hei khopui lampang mi khol hi enge i hu phurem hu phur deuh dan te nei em khopui lam te an ni sia ti ngai dan te kha om pal ve the ni a khala khan enge mi khol nei te kha hu phur deuh na te nei em ale lam zong chuan hupur om zong oi do chuan hupur om dan te po om ve a ke ni chu hei hriat agin thingtlang khua kan nia kan khosak phung le kan chen zia po a inang lo tam tak po om theia chulai a chuanin an be sei ang han kan phalowang ti kha a hlo om kopin ka hria amaro chu khopui zok hi an ril ru pui tlinga tianga chuan thingtlang tam tak a hianin thilan thlir thiama a om a hmun le a huna zirin in siam dem po an thiam boka chu wang chuan ka hu phur viau lo le lo khop mai ni e kha kha kan soi ve lok du chu thil ni na dik tak ni kan hria thingtlang lampang ai ma hin khopui lampang hi kong engkima thingtlang nuna po ni sela eile in thu ate po ni sela kong chi hrang hranga hi engemaw riau tura kan ngai na hi ani lem lova thingtlang mi te ai ma hian khosak phung po hi an hria in an thiam zawk ni te pon an hria ta chu chu ke po ka lo hmu ve dan deuh ania ti chuan ole i hun thatak mai min pe a i rong bol ho na nung tak le thatak mang turin du sakna kan hlan chewa ani le soidu dang te la nem ni e min ti ta ka chuan hei kan branch po ka in bo sei na kan kalpui ve na sa kan thei ang topin nula te bi amo tlangwal po ni se hei atul chun tul khup maya voina te po hei an hatlang te po an chaw khup man ha khup maya an tul em an ni om talo se ting tak hein bo se te po kan kalpui thei don lowa chu wang chuanin atul boy te le a ha te chunga hianin kan lom tak mik me moni ti kha kan soitel kham du ni ole kan lo me ole tlai lam chi bai vek ole tuna hianin college veng branch te kan ngak meka heta camera kha min lo zuila ke mani hi zote branch KGP kan nia chuanin hei college veng branch te miron tlo do na kan phur em a tuna hianin hei kan reception chairman hi zona toite kan lo zon lok do na ni ani hi azak zum lu to ka kan branch ha chuani azak zum bera tak taka le khoi college veng branch te ne na kan hun man tur hi kan chak to a kan phur to lut to ka ani hi tuna hianin dar thum le chan ve velania dar li vela chuanin an ron thlen to kan be seya mi somsari velan ron kal do nin kan ringa chuanin hei tuna kan ron lan na mek na hi hetla hian an hnuai hianin
o aron do na hi Jehovah Fa Nai channel and lo subscribe vek do nia o le hey refreshment lampang te po anin buat sai na sa a hey tu na hianin o anron o an la buai lu tu ka chu wang chanin hey kan videographer hian min tir lui deuh hleka soi tur po hi ka shel lu tuk lawa enge college veng branch ho ne na kanin tlo na tura hi iphur to em kong sang sang in kapur ani le ma te kan son pui te be sem mason na tur hi om chewin karing ole ani le hei nu pui zon ko nga te hianin a hlok thak don ni tm a pathian thu ngor lam lawa te po a hlok thak do na amai ro chu single to lo chun boi thak de hlek van poi tak em ni e video la mek tu hi hei hianin o alo hlok pui nge kan be se ani le post le lok te le hola hei voina zote Christian Chalai Polte college veng ya hau mok turin hi kan po cha me kan ya kain huang hianin so tilma polama te sonin kan po cha na kal meka he tilma te kan la hu te le kan opi te ho te po an thu ni tu nan thleng trap to tu na thu hu zon tlem te kan so to ni elam tang hian mai fang chabar tang hian tanang tuna nula mampu ko ilukum ka ilang thasai na na tuna nula mampu zona kan zot lokang college vengran thlang to ri i mak nal to em o thma khel to tu he kan thlen kan ina lo thleng tur han tlang wa lo mo chu lo kherbe atum anzavel nge inina thlang to ri in rom han do an vai lo thleng se kha kan du amo ama ro chu thil di the ka ani se lo chu wang chuan in mi pathum three kan thleng don dabi so tuna hianin enge ni in single vekin ka ria mo ole he telma hian he telma hian nula mal somi oma na dabi so zinga an leader ber ani ya ya an thian hoin devening casti na ming le man phua chu te kop chu ni a lo nui lo lok la khong ai takin zona tlem te kan zot lokang le nula mal somi tuna hianin enge ni i single lo te kan zot pat single lo college beng la tlen huna enge bil pa tur i song donem zon ka ngai la mo ani chodin zona to bertan tuna hian the base of he in enge ni in single vekin kan call mi ka train kan lo ria che ya dik reng em single vek lo ani lo an oro tu na hian hianin kan busy ngami puro dai lawa ka zona kan zok velo kang ko takin phone khalo ta lok la tu na hianin handing hin te nang pui pa te wa ala tu na hianin Christian zote Christian Chalai Paul an OBG ngami puro dai lawa kapula hian o meka zona tlem te kan zot ni amba sain puro dai lo chibai hey tu na hianin college bank ho an ron thleng trap kan thria eta hianin college bank te hi engtiang taka nge di lo lom nge ting nge tum ti kha to te min sang sak ta che a tha theyang bere lo lom kan tum mi ko sem tung chang vel hin ting nge in ti do mi mal chung ko sang ina pathum te den an thleng dar don ani mele ani le mi ko te nei do nem nei do lo nge te nge chan kan chang ta lo ani chang ta lo hon ta kan pek van kan lo me ole lo me purina kan kon velo kong oro ha ta kan da lo kong lo tat ale purin tu no la hian helai hian kapula hianin purina kan zote Christian Chalai Paul kan obi ron dinga
ama sai purin chi bai le oh chi bai le hei voina ka kan hun man dan hi nge dan le anuam ka ti ai kan in pek na te ro puya kan hlim tlang hle in ka rian nuam ka ti khop mai ani chonin ka college veng ho ta na nge thu cha tur tu te nem an lo la thlek lo han cha view pon harama ro chu tluang to ron thlek ro te kan chang e ala ani kun cha tak pek vai lo me oh ka lo me kai po nge te lam pang hui le tun hun a hian hei lai pani te kan reception te singa kan ho tu te per ten di an pati hian which ola tuna hianin kan reception zinga kan chairman le kan secretary te ka bula hian an ding beka an kan tru beka sorry an trua zona claim te kan sort velok don di hela tang hian kan sort tang le nula nuna hianin zona kan sort vel tang hela mi patang hi zona kan sort lokang le tu zona kan sort phot dona ni le tu na hin en tiang takin nge in bot se na himen shil lok ta che kan in buat sai na sak khop me kan thei to ka tha in kan in buat sai ve e tu na yan heti an ho to pa ber hi kan zona kan sort ve lokanga hot an chairman ber hi zona kan sort ve doni oh kan lo ding han pang zong kan ange ni tu huna hianin college veng ron thleng tur hi in phur to em kan phur to khop mai ron thleng har kan ti to khop mai in tiang takin nge nangma in tiang takin nge he in klo program hi tik takin nangma nga in hon don mi lok che en tin honen mo hong dan ang hong dan mo ingai dan alo mom khop maya ke ni branch te miron tlo duwa ti sale tharau lama te lok na na sat tak kan chan theu kha kan be se ya chumi tur chuanin tu sakna po college veng tele keimani nge te po keimani branch member nge te po kan lan bok ani na tret kam na tret kan pek veng lon pu shil che ole ke ni po kan lo me le tu na hianin ka bula hianin ding la khong itakin ding hi zom ding chunga thili zom pum te kan obg kan branch obg ami adinga zona claim te kan zodani am sain pum te chipile chibai le hei tun huna voina hianin college veng intlo program man tura hianin engtiang taking ge i phur to engtiang taking nangma engtiang taking ge nangma hin anghong kha ka phur ka chak to khop mai thek to kin ka lo bo sai mo tun huna hian college veng te hi khoila nge non thlan to ti kha report thei lokem champhai non thleng to ang contribute nun ber chung te anti atang khan da kar chan ve vel lim le to mo ati choni enge ni engtiang taking ge lo welcome in tum a tha thei ang ber ni top mai kan thei to ka a tha thei ang ber ni mai a tiang tak chuan han ti po om lo mo hei thing pui nen an lo thleng to pa ni mai lo men kom lo tha tak pek vai lom thok thil che po ka lo me ti them ole tun huna hianin kabula hianin kan branch conductor pumon zula oma zona tlem te kan so donani ma sem pumon zol che bele chibai ule hei voina hianin nangma bi khi kan han tinga itrang hleing ka hria tun college veng miron tlo tur hi tun college veng miron tlo big tur hi nge nangma hian nge i phurem he college veng ne na kan tlo program kan man tur hi phur te reng mai at phur thei na kong le ati thei kong a chon thei to pan chu veke ani choni hei college veng in tlo don ta ta hin program ma khanin zaipol te in nei thei donem nei thei do ne zaipol voi khat kan nei do ne i vei dong nge midang en veyang pu vanal du atan a vai don
อันนี้จากชุกินก้มดูหุ่นจะตั้งเปียกไว้หลอมทุกสิ่งเจ้ le kan lo me kai ni po เอาเลยตัวนนั้นเฮียนินกับพวกเฮียนกันโอบีริงกันมีปุ่มไอเตียชัวร์โซนเล่มแต่กันโซเวลกดอดีไม่ใช่ปุ่มไอเตียจะไปเลย โอ้จิไปเลย เฮ้ยวันน่ะคุณละมุมตักกันที่ไม่ละกันบรันซ์ที่เล่นไงเส้นดูวันน่ะเฮียนกันที่โดนเนี่ยคอลเลจเวงเต้นอินโทรโปรแกรมพวกกันมั่งโดนเนี่ยให้นังบ่าเฮียนินเองอีพูดตัวเอ็ม พูดโตตักกันนี่หักเร็วโตครบไหม อันเจียงให้เฮปอินโทรโปรแกรมกันมันให้อันเจียงตะกินเกบรันซ์ลำปงจังเกเลยบรันซ์ลำปงจังเตะโมนังมันนี่โอปีจังเห็นติงเกโปรแกรมที่อินสตฟิลด์ที่ตัวเต็มมีรีพอร์ตเช่ โอ้นี่อันมันนี่ก็เลยเสียงบรันเซนเนนที่ขันรวมมันนักกันเสียมตัวละโมที่ส่วนกันปนิดูดันอังคันที่ขันรวมมันนักกันเสียมมาจนโปรแกรมโปจะเจอเรื่องส่วนกันเสียมันนี่ Oleh kom na trotak kan peka vang lam tok selche โอ้กลัวไหม Oleh tun huna hianin kan thriat ta kan khan college zote pastor zote korhan le college veng te in tlo program hun te voin lama te himbo se da hun mang ya tun huna college veng non thleng trep to an thlen huna report kim changzokin kan ron tile don dia